Zemabawk High School venga Leimin in Chenna in pakhat a hnawl mi Pathum chin hriat lovin an awm mek. Tukin nga le daruk in karvel khan Zemabawk High School venga Leimin in Chenna in pakhat a hnawl mi Pathum chin hriat lovin an awm mek. Zemabawk atanga zalen thudon danin in nei tu pa ma rovale anu puirem ruati te chu anin sa seng mana an fate nu pat isakale anu pui ba ka an tunu chu he thu zia lai thleng hian an chin hriat an nani lo. He thu zia lai thleng hian leitla ala om deuh reng awangin duangin a chet hlei thei lova a thei angin an chin ngai ven mek zel alani. Zuang tui venga Leimin in Chenna in Pathum a hnawl in Pathuma chengte an in thiar chhuak. Tukin nga vel khan zuang tui veng aizola Leimin in Chenna in Pathum chhungkaw pali lua lai a hnawl thi le hliam an om lo. Zuang tui atanga beng varna thudon danin Chenna in a hnawl masak bera cheng chhungkaw hni chuni zan atangin an riak chhuaka a dot tu a cheng te chu an ria chhuana a rei deuh to a hnawl hun bera cheng te chuni zan khan an riaka an in sa seng man an in sa seng na lama an fanu in hliam na lutuk lo atwar. Leimin awang hian Chenna in Pathum floor li pahnih concrete building ve le floor hni pakhat asam type chu din hun hlau thon oma a om awangin a chengten bungrua an thiar chhuak. Leimin in Chenna in a hnawl Tukin hni le dar thum in karvel kham bong gon veng aizola slaughter house pe a omlel rin chhana te chhungkaw Chenna in chu bungro chu man lovin a chhaklam atanga Leimin in a hnawl. Beng varna thudon danin nimina an kom chhak atanga leitla a oma wangin lalrin chhana te chhum kwa hi an riak chhuaka an bungrua te lak chhuwa an tum lai ten aron min le chen awangin bungrua an la chhuak mu mal man lo Tukin kham na sa zokin le hi ron minin an in hi a hnawl ani. Khwa in a zir lo awang le Leimin na hmun din hmun hriat chan ani lo awangin Leimin in a hnawl taka hi senghoi alani lova hriat chan ani hnuah senghoi ani ang. Juni somni pasaria phumto malsom tlonga rong chu phorle ane nimin July ni khat kum sang ni somni pali tunthla ni somni panga a treu luetla malsom tlong rong chu nimin khan forin postmortem ane champhai din thar khotlang shroi tu te hena tanga mai pol thudon danin pumal som tlong rong hi an muni khan thlailamani to wangin postmortem turin doctor duty anom to lova anu lalom zoli chuan postmortem lova phumarem ti awangin hemini hian voi ngalane champhai dc office mai pol chona achan danin lalom zoli hian afapathi dan hi chiang zoga sheta du awangin champhai dc hena arong endikle turin adila champhai bor sub james lalrin chana chuan crpc section jasom sari prokna in thuna ina apek angin arong hi endik phalna apea Pathiani khan malsom thlong rong hi phorthat le ni in Champhai district hospital a postmortem ania nimin pi avek khan phum that le ngalane tarlan tongin pumal som thlong hi tuntlani somni pangthlai khan zokhuthar balukaya che solin thla a arong ni ni zonane savom ti sa ninge ya lang boltu te chui chuan ne green love Mizoram forest department le Mizoram khosang sang vc te tangkopa savom ti sa ninge ya hriat boltu te zonron pui nei ania voin lam khan zampui tlang dung tripura Mizoram kho pakha mi te ti hret chuan nia forest department lamten atulangin ma anla chunjam ngala Mizoram pon tripura sarkar thunei lam ani awangin tripura forest department te hret tir ngalin anni lamin ma anlo la chunjamang an savom bolla hi thlariat vela upa ani arin oma the asiatic black bear ni en vulnerable on IUCN red list a remei lo om endangered bear species a priat na hawane hetiang taka nung chawang to anni awang hian humhal an ngai hlea kan mautoi khorna athi sain kan chara abal ema wangin kan bol fai ta ni ti rengot te hi apom omlem lo thina ne